khet tak khovel lina aton mek hian college veng po minon chin thleng ta bang an thak le maya college veng mi puite kan thu oi thin dan te kan ngai tu in tuna kan thil to mek hi mang an thak le maya tuna hian heng local task force te hi college veng mi puina kan thil ton mek hun khep taka hian kan ma chuan te jinga mi an ni lo theilowa chu wang chuan taima tak le in pe zo taka mi pui rong bol na an thawhna heng thupek an siam te le an duty na te a chan hi mi puin kan hreveka henga hian mi puina kan za dera an thu kan oi hi kan ti tur ani an thu oya an thupek te kan zom tlat chuan college veng atang hian he nan na rikhi engemaw chen chu kan dang bet thein kan hria hei hi khongai takin an task force duty na ha taka duty te thu le hla te ngai changin za ila lo tom la I chhung te lo veng him la nangma khaloin veng him la midang kai dar tu nilovin midang te thamuan tu lo ni la he shi hi I lo kai pat lo ani po in lo vei lo la lo kai ve mai mayang che pathian le a kohhran te le mi pui te trong trai na zara he nan na ri ri bai om tak anga lang hi college veng mi pui te hian kan ne ngei don ani ti hi ring tlatang u kanome pui lo om leng wangin mo khwa ve la dam lo me ke angui ruai khwa tin kher tin khapangin o kan ru me eng chen nge mo di sel do lalpa kian sai rel dir do la atok long ni imi te trong try to heat local level task force te ani kumlama tangkhan committee meeting hi trum za som panga borvel ve kan nei to heta hian na ti tu tam taka oma rorel fel te rel fu te hi har em ama ro chu kan bei dong lowa thei to pin kan khotlang tan ke kan pen zel dona chu wang chuan chung tin te phim khur takin ril ru thar nen he khileng do tur hian tran la thar le turin kan in soma pathian zara he hun sa tak kan ton me khi kan pal tlang le yang ti kan ringa taksa ril ru le tharau tan trong trai puina kan mo tak mewa college veng mi puitan OMA kan oma veng mi puite lo thap hang lo turin kan in cha mol ani imi ten nilam kan lo hoi min chang ram ro shi pui wang him nan tin chung tin kan in khar khi pe I biak buk in thiang lim meu po lua lung amin kan om lo eng chen nge mo ni sel do lalpa kian sai rel dir do la atok long ni te trong try to heat chang don to em le lalpa imi ten nilam kan lo hoi min chang ram ro min run mek tu shpui wangin shwai
tu te thung lu hay dam na ru na thok tu le ven him na thok tu te po an chau da en chen nghe mo ki sel do lal pa kian sai COVID-19 Sri Lanka Veng-a College Veng khotlang din hun tlang pui Sri kan din hun chu hetiang hi ni kan veng chuan section hrang kan veng chungah hian section pali a awma chunga hrikai din hun chu hetiang hi veng mi pui te kan ngen du chu information hi kan ti chuak trina task force office lama tangin heng hi mi tam takin kan ngai ven hle a chu wang chuan helai kan venga hrikai en kol mek nilo mun danga en kol ZMC en kol ti ang chi tele in lamain en kol ang chi te kha kan in te sa kan dam ani chuan task force a hian report pe vat thinga chuan official in veng chung group hrang te in dam thu kha kan lo chua vat du thin ani chu tiang tur chuang kan in ngen bok ani COVID-19 shi vei to kania COVID-19 shi han vei hian mimal chung kwa le ko tanga buaina le har sa tam tak kan in khen ania tuna chuan dam le to in COVID-19 vei te en kol thei turin ka le to a chu ti rualin COVID-19 vei lo tura ke mani sarkar dan shang te zoma kan phim pur zel hi akoi mo em ani the drum try to hear it's hard on to every lalpa imiten ilam kan lo hoi in chang hrang ro lalpa kan lam lo hoi la
he ri pui hi ke ni upalam te hian kan tuar zual ni in alanga tu le fa thalai jok te hian min phim khur pui teu kai dam hlut zia retharila risel na poimo zia zir chuak bokila midang te ngai chan i thiam bokang u chhung tin ten kan momo ti tlem angai hle mai chhuawa tam lo hi alo thaber meya abik takin chhung konu zong zong ten chhung kwa kan poimo na hretharin fanau en kol na kunga mason itum le te ang u in chhung bo ruak nuam isiam thar le ang u ole hey covid-19 awangin khove la boya nun na tam tak hin atuar pha meka kan ram mizoram chung e a po mi hing za chuang ngin na lo chan to a mi tin te kan phim kur poi mo me mani khotlang huai tu tele LLTF te thu kan zom hi a poi mo ani chu bakah surkarin free laka kan him thei na turin dan le dun te asiama te hi mitin ten kan zom apoi mo me pakhat na mai tuam that panina in lataum social distancing pathum na kut chil fai that palina kholaya len chualo le kenom koveng nga chuan kai lo veng chu nge a po pikai kan lo thanem ta ka wangin bitin te ifim kur au alo me chungchang-ah rivei me tele ril rumangang taka te tan kan chungchang ngerenga pathian thamuan na lo cheng sela khotlang huai tu te thu o in chan ila ho zela u chupui len lai hian kan har san to ain chen lo viau mai thei midang te tan mal som ni tum chak ila kan thei lo ni pa in midang te tan har sat na siam tu ni lo sam itum chawang u he hun kan ton atang hian inzir tura tam hle mai mimal le chung tin ten khosak ol samdan zir tharila zirna le thiamna ngai poimo tharila in to del mai nilo midang te ta na mal somna ni tur khopin in siam tharang u ran sang te chet vel na amu mal thei lova khotlang nu na buai zova hati lai hian chung kon nun le mi mal nun po hri laka kan him nan kan ti dang lam ve ngam tur ani pui lo leng vangin mo khwa ve la dam lo me ke angui ruai khwa tin kher tin khapangin o kan ru me en chen nghe kian sai rel ti
trong trai đã hi chàng đón to em lê lal ha im mi tên ni lam căn lâu hồi mình chàng ram ro sẽ bụi vàng hin nan tin chung tin căn in khát khi bê ibiak buk in thiang lim meu po lua lung ngamin kan om lo eng chen nghe mo ni sel do lal pa kian sai rel dir do la ta to long ni trong trai đã hi chàng đón to em lê lal pa mi tên ni lam căn lâu hồi mình chàng ram ro mình run mek tu sẽ bụi vangin xoay tu te thung lua hay dam na ru na thok tu le ven him na thok tu te po an chau ta eng chen nghe mo ki sel do lal pa kian sai rel dir do la ta to long ni trong trai đã hi chàng đón to em lê lal pa im mi tên ni lam căn lâu hồi mình chàng ram ro trong trai đã hi chàng đón to em lê lal pa im mi tên ni lam căn lâu hồi mình chàng ram ro im mi tên ban parin kan avache